pu moderator kalome tuna kama aron soi khan zuzor hi ahun to atia kan zuar lovem ni rang va mua la va tam si ve rang va mua la tam thu te po an soi mal nge nge kha hun to ti sentence kha ron zir thale se kawati ve zuzor ahun to zuzor ahun to tia heta kalau ding thei khuanu mal somna tia kan bible le zu hi a in kala enga tinge kan khuanu mal somna te la ti ngam jok le o kati kan lo cham zu khapa kan lo cham ati atia zor ahun to atilea kan zuar ti kha achiang ta viau in ka shemaya congress sarkar line an zuar to a hun to ti om zia kha an she thiam lo deu nge ni o chuan zu manga context lakte kat manga context lakte kha a han soi deu no la zu le khatiang sum thiang lim lo manga cheng vai bel chetam tak kan lak lu kha kha awa lo om si em pathian hian sum thiang lim lo manga kan ram hi dina phal do nem ni tui in ro wa chuan sau in le chuan sau lo in lo adang chuan sau lo in adang lamatia zu atha le achia khan arui dana in angreng lo mi zu ni kan soi ni tui chuan sau le sau lo kha chu taksa sel na nia zu a hi chuanin a thoda na in anga arui khani lom ni kan tumber mai le kan bible chuan ti hian atia galatia bunga chang som ni pakhata i chik na te rui na te zu mun hlim na te chu tiang te chu chung konga chuan tun ma a chu tiang thil ti mang te chuan param an chang lawang ati ani chu ti chung chuan zu zor hi hun to kan ti mo kan thalai tam takhi shem huna min nu lu in tuma mi le o kati kausan le sorkhar le kausan in mong zom enga tinge kan lakhap enga tinge kan zor mai lo enge kan la hlau an tia siam tu hi kan la hlau em ani siam tu hi kan za ani siam tu za lo ni la kausan hianin enga tinge a zor mai lawang siam tu kan za miawalom ati tur dik tak ati zo kani pu moderator pathian mit bai kan venga zu kan la zuar ngam lawa thalai tam takte zuboya kan tan hi kauhanin alap aphal lawani zuboya kan tan chuan enge kan mabak shem hun ani mai lom ni chuti chung chuan zu kan la fak ngamania zu hi kan holawa amaro chu kan bible nen chuan a in kal hlo thungani christian ram kan in ti ni chuan kan bible kal chu kan bible nen a in kal tla ta chu engtinge kan support ve theite lulang nichina kan minister zaum takhan ram danga zu chungchang vela soi te po khan ram danga po tikhan rui buai na siam ang chi te po ni se ziak lo dan te an han siama kan rama po kan zuar reng chungin kan buai chu ni to mai hi heti chungpo zor a bel cha kan la tum chuanin awa thalo ve o kati pu moderator ato berna tan chuan mizoram a hian mizo te hi christian kan ni chung chuan mizoram a zu zor tan hi atha kati toklo atha kati lawani pu moderator kalome